Teng lutuk. Eh. Hei tlai chaw an ei a. An kham then hma in va ti lawk rawh. Chaw hmeh. Zawar leh vawksa nen. Kan ei tui hle. Zo ar. I kham der lo chu te te. Yes. Zo ar. Eh ni ho chu an thu rei ang reng mange. E sang voi chu ei kham thu tawh ani maw an ni hei tlangval pahnih hi nge hei mi te a boya a um MG kha maw? Aw. Ei san loh tur a nia. Eh. Zun tamna chiah min chawh. Chala sa duh. Um. A thim chu ka nih kha mawle. Zun tamna. Regular exercise. A engah hian ka hmel. Ani. Flex oil kha ila ei em? Um. A ka chawl tu hrih tunah chuan. Kei chu ala ei reng a. Chei tui maw? Um, puar dawn lutuk. Um, a puar takin. Tunlai hian ka gain a. Eh. Engmah ka peih lo a maw? Kei pawh ni lo a. Mahse hei kan ti chho leh a. Christmas boruak ah hian.